RAMHUAI HMEI he thun thu Ziaktu hi Hriata Varte ani a episode sang som thum chuanga then ni in har satna danga omlo chuan a top ma chu zantin ti chuak kan tum don nia episode khatna thamang zan kumsang hi le panga me ni som pakua zirtop ni zan ani a thamang zan ani bok zan ani angin thimna chuan ro relin veng ranga electric eng ti lo chu thimna chuan mun tin mai chu tuam ne ema vana rc te po in enna an chu lo nge thim cha tak chuan an enna te chu a hi khu jok ti po a hriat lova zana rei to ema wang chuan aizol veng ranga electric eng te po chu an eng akhat phau to hle a akhat to ka veng khoilai molaya ui bo ri lau a om le thin ti mai lo chu are hian are vonga re ri arin lai ber ani hial o me chu thom om lo le re vong mai chu zan thim cha tak nen po chuan ain mil ri win a hriat zoka zandang anglo takin chu zana khom dan chu arab omin mi atham ru riau boka chiat nara thlak taklo thleng tur in mung lok ni om takani chu zan kho har ngoi choi le tri bai om tak chu helovin mi tam tak chu tui takin an mu hil siai to a chu ti lai chuan aizola veng pakhat veng mung le veng thlaber ve taka chuan nula pahni le tlangwal pathum te chu manmo takin veng pon lampan chuan an kal naka an manmo ema wang chuan in biak po anin be em lova veng pon an thlena changa rei tak an kal nu chuan tlang lampanin an chhole a an kalna chu a cheng chetol tola an engken la chu adim ema chu zan thim cha takara chuan in palle thluk sual om mi lovin an kalna tur chu an zo zela meichia te po chu an voi khat kalna mai chu ani loti a hriat hle a ma se kongpa ngai ani lo wang le a cheng chiat ema wang chuan an duang chuan an kal theilova kal chu an har sat hle thova tlang chi pan thlen ma deu chuan mun zol nim pik le thang pik tak mun hi alo oma tlang lama chhota zel lo chuan chu thang le nim pik kara chuan an lut pheita a reipo an kal ma chuan puk ni om tak lunglian tak pahni nim le thangin abo phui deu to hi alo oma chulai puk ni om taka chuan an lut ta a an kalna tur chu an hrechiang hle ti a hriata chulaya an lut chu ama ang em chuan a hnim to lova reipo an kalma chuan lunglian tak pakhat hi alo ding lu maya lunglian tak sira chuan kongte takte hi alo om le a chu kong chu an zo le ta a chulai lunglian tak an pelfel chuan ruam pakhat munzim takhi alo om le a chu hmun chu mei eng ni om takin alo chun eng ria ya chu hmun an thlen chuan an thomhno chu thlakin korfual dum chu in belin chu hmun ruam atang chuan step ang deu lung in do chowa hian thui vak lo hi an chhole a ti chuan hmun zol tak pakhat hi an thleng ta a chulai hmuna chuan midang nula le tlangwal an lo om nual to a an ni nen an va in mi som pali vel chu an ni ang chulai hmun chu an mei cher chit chuan alo sen phut mai boka a hmun chu azau em lova tlang le tlang in kara mun ruam mun zol om hi alo ni a veng chunga tang po a mu har sa tur le a om na hmun po hriat mai thailo tura hmunin thukru hi ani a asir kil tina chuan hmun li a mei cher an chi a chulai hmun chu biakin lian fak lo hi a ang pera thutna a om velo mai po a sign mak tak te cross letling zonga atarte isua thalak du to ka chai chiat te mu tur a om boka chung nula le tlangwal kal thar te po chuan midang ngoi renga ding te chu an va zom ve a an hmalam chu ngoi rengin an ena an hma a chuan lunglian tak do kan ang tak hi a oma episode ni na chu lungchunga chuan wain no pakhat hi alo oma apula chuan chemte hi a om boka chu tiango irenga an din hnu loka chuan an hmalama tang chuan nula le tlangwal hi an lo chuaka lungdo kan ang tak ma a chuan an pheya korfual dum ha in lukhum dum chuan an lu chu an khu boka
an kut chu an suya an mit chu chingin emaw hi an chama chutia thu an cham zo chuan ami pa jok chuan lungchunga chemte chu la in no chunga chuan a kut chu a zai thi a thi chu no chunga chuan a luang luta chuti lai chuan a hmeichhia jok chuan chemte chu la vele in a kut chu a zai thi vele no chunga bok chuan a farlu tir vele chutia an thisen an farlu tir nu chuan an thingthia no chu an kut dom ve chungin chunglama an dom chowa midang te po chu an lo thingthi ve a rual chuan ban phar chung chuan thumak tak chu an cham le rei tak an cham nu chuan thi alo thovu vuka boruak chu ain thlak thut ni berina lang fi avak lo hian thla in zap thom hi alo ri chulai hmuna omte chuan a ayana sale warzok chuan thu chu an chap zela thlazap thom po chu aring to hle thok le khata chuan thlazap thom po chu are mi pale meiche ep chi a chuan an lam hoi zong hian himthla lian tak mai hi alo dinga chungmi te chuan bok khupin chibai an buka himthla chuan engma a soilo ma se thuwa pe ti hriat takin thotur chuan a huya a hmanula le tlangwal te chu malsom ni om takin an lu chunga chuan kut an phara ti chuan an hma ano chu in tur chuan ati no chunga thi sen chu mi pa chuan in masa in meichia po chuan a in ve nula le tlangwal chu in hma chonin mi pa chuan meichelu khum chu a hlisaka chu meichia chu mei engkara po chuan alang hmel tha in adu om hle mi pa chuan a korfual chu a hlisakta chu meiche tleirol mel tha mai chu ruak vek chuan ading tarana anal tak setani alanau pangin ati tuai po alanal hle mei engin atak sa chu a chhun sen no chek le ngala a hnuwa chuan mi pa jok po chuan a korfual chu hlipin ruak vek chuan a ve a meichia jok chu pom kangin lungchung zola chuan amuta ti chuan zale tim na mi lovin hlimthla lian tak ma ale midang ma a chuan ramsa ang main mi pat meichiat na chu an hmangta chuti lai chuan midang te chu sihal ang main an lo u an thomri le an chet dan chu arap omin aten om hle midang nula le tlangwal te chuan amalte te chuan lungdo kan lam chu an pana an kut chu zai thi in no chunga chuan an farlu tir zela an vaya an zo nu chuan no chu hlimthla chuan mal asoma lungdo kan chunga nula le tlangwal te chu hualin an thingthi le chunglama ban an phara thu an samrual le lungchunga nula le tlangwal te po chuan an du tok an nga hnu chuan an korfual chu in bel le in hlimthla ma chuan an thingthi ve le voithum chibai bukin an kuna ti chuan loading chuak le in no chunga thisen chu an in le midang te po chu loading chuakin an thian te pahni nu patuak tharte lompuina na no chunga an thisen chu an ina an vai chuan lompuina thisen ruai chu an tem diat hloma anin zo hnu chuan an vai chuan an thingthi le tuna chuan in neina an zo ta boka an thu cham chu adang ta nu patuak tharte mal somna thu an chama an biak an pathian setana chu an faka mizorama sualna ti pungtur le setanaram azauzel theinan chuan an tongtrai le chuti lai chuan thithovu vu po chu are limthla po chu are vele ta ti chuan chu in neina hun ser chu an hmang zova midang te chuan nula le tlangwal nu patuak tharte chu an sipai liama kiltina an mei cher chit pali te chu an timit ta episode thumna chan hriat lova mani in thana atuk mei di somni in rinnia chuan ahma zana thil thleng chu thlenglo ni om main mitin mai chu mani buai chuan an buai le hloma aizol kho chunga chu tiang ang chu a thlengang ti tuman an ring lova ngai tuala an ngai tu pha heklo mani na trul ngai tua mani buaya an buai lai chuan aizola tanga kilometer somruk panga vela hla thingtlang timaila khopa khata chuan thil thleng mak tak a oma chu thil thleng chu amakin thu thang leng vel po atam man hle boka chu engdang ni lovin chu kho chunga veng pakhata an pastor fanu chan po hriat lova in oklum ringot chu ani maninun nala in oklum tereng reng hian a chan le wangemo thu engemo lekha mangten an hu chiatla pui thina
ma se he nei che tleirol lalrin pui tleirol ti ila kumsom pariat amang chomeka nula ti in soila amoi jok ma ome pui hi chuan engle kha ma anu chia mi alova chu an veng chung ti ber atlingani amak em la taka pui hi pastor fanu ani angin meche fel le thatak minun zoile in vongfel takmi ani a ama hi apmel tharewa veng chunga po tlangwal te ngai san le ngai zon ron atlingani tlangwal te ngai zon ron mani se achapo lova in ngai tlom takin thiam takin akom thina alaka inti theina tur le mai wan na tur tlangwal ten an mungai lovani ma se chuti chung chuan komnuam anti a mi papo mechia po chian anga hle ani pui pa hi pulian chunga pastor ani a pastor ani angein ani po hi afel ema azaidam boka afate po angai sakin adwa thiam hle a veng chung mi puite po in anza in an ngaina boka pui hi an fate zinga upaber ani a naw pani anaya anaw chi hi mi pa kumsom palimi ani a an naw pang ber hi mechia ani le a kumsom amang ve mek puchunga hian anupui adwa thiamin a enkol thiam ema anupui pithan pui hi a risel lo vel hle a risel lo wang hi nia an fate po an chang akhat ni chu wangin a fate le apasal te po hian an duat renga an chung kwa hi chung ko in po tak an ni a an him thei ema pathian an chi po chutia an fanu pui chan po hriat lova ain oklum ngot mai chu angaina an shelovin an shethiam lo ema zanlama chung ko in hauna le buaina engma a ombok silo lim takin an oma tuk dang anglo taka an fanu pui a tho harawang chuan pithan pui chuan aruma kai tho atuma alut chu pui chuan puan panhi sui zoma in hlingin nunna reng alo nei to lova a khumle abul vela a in cheina do kan te chu alo nok nuai boka chutia a fanu duat le a that lo na lai soitur po a hriat ngai lo pui a in ok hlum ringot mai chu pithan pui chuan atuarin alo hrisel lo sa bok nen angai tu om hle thuleng wak vela atam boxi a thenin arukin damdoi ativeniang antia ma se damdoi atilai mutu le hriero an om chuang hleilova a thenin bialpa aneyanga anin ti thiam lovin anin thenanga alana lutukhi in orhlumnan ahmanganiang antithul ma se a bialpa chu tunge ani a khoya omnge ani ti soithei an omle bok zilo chu tiang thuleng vel chu an ni chung ko po chuan an lo hre ve zela an tan chuan ana in hriat nuam avani don lo tak ngatinge moni mishing te hi mi chanchin thalo lai zon mu phet kan tuma kan thu hriat chian lo po sheberni om taka kan chak chua fo thin le veng chung nula fel le mel tha pui chutia chan po hriat lova ain oklum ringot mai chu amakin an uihlom ema an veng chung chuan an sun hle a alungha ni po in uitu le thaliam tu anga ema pangpar po adong nem reng boka chan po hriat lova veng chung nula fel thaliam angai ta chu mitit mai chuan an hrethiam theilovani apa puchunga pastor chuan avuya than muala po zui tu an thatnem hle a nula lalrin pui chu ngai takle ui tak chungin mituinen an thaliam ta a episode lina chianin mu khomna ole tu na chuan hunte liamin hriat lo kara kumpo akal chakhle a kumsang hi pangale kumsang hi le som patni hun chu in anglo to takani mizote hi masona konga hian kan thang chakin in cheina le changkan na phei chuan mason tak kan ni a khovela lo changkang chakin thiamna asang chakhle a mitin mai nu le pa thalai naupang chenin ma kan son vekani khovel changkan na television computer lir thei chi rang kan nei ve thei po karin lo chu tuna chuan mani ina kan hungin kan kol fir fer to hloma in biak pona mobile phone tun ma a kan nei lo le a omang ti po kan riat mang hlei lo kha tuna chuan mitin mai chuan kan iptea kan pai fer fur to hlom boka social media lama kan thangin in biak po a ol to bok
na tho nan tangkai takaman nilem lo ma se nei nge ngei kan tum to hloma na tho nan manglem lo ma ila chianin komnan tele chung le khat chen rual mun hlatak taka omte kanin zong chuakin kanin kom thei pha a thashim shimani kumsang hile som pani october ni som pakhat tho chan ni jingdar kwale minute som panga vel ani a aizol veng pakhat khatla venga concrete in lian tak kota chuan bike nal tak mai R15 a break ding chota a helmet te alak thak nu chuan a thian pa biak moya te ina chuan aluta biak moyan a thian pa ro sang alo lut ampu chuan alo chiawau vata ilo thleng to mo iwa ma ve a keipo kein siam mek chawasin atia ro sang chuan nia in pe vathi a thamai alom midang te hi anlo la thleng bik na nge atia biak moya chuan anlo thleng ve che pang ni chin lok khan ka phona kan lo tlan mek anti kha atia kein siam zom le lokange ka zo trep ati zom ngal zata abung ruate chu apek mol mola ro sanga chuan an salei tele an chop me leite chu alo en kual vela zirtop nia hole chau tur an ni awang chuan chop me te po chu an lei nem hle a chuti lai chuan biak moya te in kota chuan bolero pakhathi alo ding chota adin nu rei lo te a chuan chung an thian dang te po chu in chunga chuan an lo lut som ve ngala an thoma tha ham ham hle a biak moya chuan a thian local te chu alo be fata kha in vain thurual hlom ve a in lo kim theya alom om hle mai ati a an thian local zinga me che pakhat puite chuan hei nun puya hi ati thatak takani chopola elo so ilovin min lo ngap chara aza tak takani ati a nun puya chuan nui pa in chote chu ei mane ma se ni e ka ngak rei khop mai cheu me chenga hi chu do thei hi alo ngai thin khop mai ati vele a jeni chuan me chia te hi chuan hun hi kan mo re ngalom hei wang hi nia nalpo kan nal em ni alo ti ve a an thian zinga pakhat merina chuan ningot mai mi pa te hi chu in van nei ngot mai in mitlak tum reng rengin nalin ti lo hlau reng rengin mi patan kanin chei hi ani ringota in van nei thlotani alo ti ve a puite chuan merina hi chu ithofu theisia tongkama hi chuan min kep ne thei khop mai alo ti vele a an nui hama chutia in siam pa a an ken turte an peklai chuan rosanga chuan biak moya hena chuan bm ti hi an kaudan ania bm ati in kan soizel toang bm ichian pa local vetura iti kha tunge kha anti a bm chuan nitak lalrin zuala ania rinzual anti mai china ti in achanga jeni chuan rinzuala a alo ti fata bm chuan oni ishadon motemni alo ti a jeni chuan hrechuang nang chungning chu mana kalo hre to china atiliam ve maya bm chuan ani hi chu ishiat rinzuala kha ani karinglo apmain kanin tuahi anlu ave china tuna chuan zemabo ka son manina a omve to a akhosak anuam viau to asin kan phalo lek to zo kani mitai ma mi felle tumru takani a rui thei thil chu soilo kuwale mezial taknial po zuhan pimi alowa mole atia rosanga chuan awangai san omjok ve a aloti a merina chuan chungte chu kanjing anu mati don emni kan du zonga inang don silwa keini helayo omte hi chu kanin thurualin kan du po ain ang hlom veksia atia bm chuan ka birthday lomna chuni lo se ka som kher lovang ma se ka thian ani ba ka helayon omlaya changa unaw ang maya kalo enve kha ani a ama aza omin rui thei thil ti velo ma se ani chu ain veng theilu tu po akom thiam veka apui tlingin kgpa ob ani china huaitu ani na hi a hlen zo thin zo ngotasin zurui anni emaw damdoi ti po ni se minun ho tak po ni ma se anbula a om shelawa chiana siam atum tlat zok chen chu rong bol na om reng po ni in kasia atia nun puya vek chuan adikalom huai tu then khathi chu an rong bol na tur huai tu anni na hi an shelo thin in kasia alo ti vele a puite chuan ni chuan avaron thleng har ve kan rualin aron kal ve don lovem ni alo ti fata bm chuan
voina chuan alo tel ve man lawang zan in thala in khom zan ani a huai tu ani angin in khom angai poimo si alo tel theiri lawang mana kan chungkua in ti hlimna kan nei trumin an chungkua po kan som ve a kan huan omna chu a hret thowa naktuk lama alo kal chawang ati a Jenny chuan a mel tha em a that chuan ka hual alo ti fiam thu hluta midang te po chu an lo nui hama bi ema chuan tuna hi chuan anei ve to mana ala nei lo ve mai thei boka I mu huna vacancy omle omlo chu izot maidon nia alo tia an nui hama chutia an mamote an pek fel nu chuan an bungruwa te chu bolero chunga chuan an rema bolero a chuan amma a chuang te buk puitei merinai le jeni te chu an chuang le a bi ema chuan a bike chu ken tumin a motor dana lam chu a pana ma se rosanga chuan kenglo mairo kanin khal chok thinanga konga thui ve tho si a kanin chok thin don alom alo ti a bi ema po chuan ni e apoi chuang hleinem alo ti ve a bi emanu pimoi chulo chuakin bi emale a thian te hnena chuan han fim khurula saktak takin tlan loula in accident pal hlawange tluang devin han kalula nuam takin hun han mangro ati a rosanga chuan numoi min ngai tu du su kan fim khurvia wang alo ti a ti chuan bi emate thian ho chu an tumram pan chuan an chuak ta a biak moya bi emate thian ho hi collection kalaya income ngeile inzui chakrin an ni hloma veng sang om an ni a ma se hun olan nei hi chuan an in tlok poreng thin tun tuma po hian ni som pali Thursday lo om tur hi biak moya birthday ani a birthday lom tur le chian ho in ti hlimpa turin biak moya te huana kaltum an ni a zirtop nia hole tum an ni bi emate huan thlen ma hian khopa khathi a oma chu khuwa chu aizola tanga kilometer somruk panga vela hla ani a chu khuwa tanga kilometer thuma hla khopona hmun fian rial taka chuan biak moya te huan chu a oma chulai khuwa chuan biak moya te hi an lo om to thina tuna an huan po hi chumi hun laia tanga an lo enkol to ani aizola anom nu po in an la enkol reng thina an chei tha in a hmunin azirin arem chang ema tui chen na tur swimming pool te a oma a some type in lian ve tak a chhonga sakhi a om boka an huan hi hatam nan le in ti hlimnana it om le o om tak ani renga pangpar chi sang atam em boka en koluluk ti po a hriat hle a biak moya te chung po chuan in ti hlimnan te an lo mang to thin an huan en kol tur chuan hlofa an ruai thina chulai khuwa om chu chorin an ni point an ria chil mai thina tun chuma hi chuan biak moya te thian ho chuan tho tan ne changa zirtop ni thleng cham tura an kaldona wangin zirtop ni tlaya lolu turin an mi chorte chu an hil loka an hlofa te hi tho tan ni zinga riak turin an kala in rit ni tlaya an hole thina Sunday ro chu an chol ve episode ngana konglaka accident na chutia an tumram pana an suak chu thalai an ni boka bolero chuang te chu an thom a tha ham hle an nuin an hlapei te chu an zai pui vak hloma khuwa chu an wam hle boka bmle rosanga po chu tlan chung chuan an ti a bm chuan a thian pa rin zuala chanchin chu a soimol mola rin zuala hi chu ka thian pa ma ni se ka ngai sang ve khop mai anu le anaw me chia te nena khosa an ni a apa hian athi san to a rethei takin an khosa a ma se rin zuala nu le rin zuala chu an tangin an taima a rin zuala nu chuan sumdongin bul atana nufing le veng vatak ani poka mi biang biak athiamin ataima boka ama afelin athabok nen asumdong mi riawa rin zuala la college kalchungin engna po athoka na tho hrela anei silo zanlama nau pang tuition apele boka an chung kwa chu an tangin an taima boka tuna an din hmun khi chu an phu ve reng ani tun hnuwa rin zuala nawla college akal zo hnuin zirtir tu hna a hu vele a tuna chuan tho chu an nei vek to boka an changkang to tak takani an chung kwa hi chu an ngai san om ka ngai sang tak setani hei wang hi nia nangni pon han mel hriat veula kadua atia rosa nga chuan ani tak chua hlotling lo ruat ani lo ani chu
isoita ka chuan han hmel hriat ve po achak om khop mai alo ti ve a cho isa kal an ni boka chol khomuang lo chuan an tlan zela kalpo an kal thui to hle a ma se chutia hlim taka an tlan lai chuan an suatan tira khuwa a that te reng nen khuwa chu alo duk trana ruwa chu a mi seng boka rosanga chuan bm an hena chuan asur tamang a idule motor chunga son wa chuang zokla atia bm chuan angai chuang hleinem ti hian anuam zok da yalom kholum lutuk po azia deuh mana ati ve a ru asur tam mai an hlawa wangle atlak tam ve tiala wang chuan konglaka chuan an chola motor chunga chuan anin noa an meichia te chuan beer hi an lo in tran to a an ni po chuan an beer chu an in ve a kallam ani boka apa ngai in chu ala hun lo an ti deuh bokani chutia ti pa a motor chunga beer anin chung chuan ruatla po chu alo re ve a rin ai dai chuan alo tlatnem ve a ti chuan rosanga le bm ate chu bike lama chuan an pheile a jeni chuan bm talu chuang tlang lo lola kan thol thowalom atia bm chuan heta hian ka chuang tlang lo longe vo in chu mechi ang mai bike hi kalom ria wa atia anui suna an thlan zui le ta a ruwa sur khan bo ruak chu atinuam hle a rosanga zun chuak chuan a bike chu kongsira pakin an hnunga an thian telo tlan hena chuan ka han zung lokange lo han tlan ro kan lo phale watang cheu atia an thian te chuan an tlan sana ku Varte eya secret te an zuk zo chuan an tlan le ngala thui vak lo an tlan chu konga hian lei alo tla a an thian te chuan an lo nga ka bolero chu kaltlang thei tho ma se an thian te bike chuang chu an ngai tu awanga alo ngak chu an ni bm te chu an han thleng chho ve a an han en kuala rosanga chuan akal lui thei thowang chira cha lova bm motora son wa chuangla kema in kan tumange aul samzokin karing katanga ni le min lo pui mai don nia atia bm po chuan aul samzok ringin ni e apoi hleinem pui ngai chuan min lo hril vat don nia atia bm chu bolero a chuan a chuanga bolero chu ol sam tak chuan akal kai maya an thian pa rosanga chu an lo nga ka rosanga chuan a bike chuan chulaya leitla chu fimkhur tak chuan kalkai chu an tuma achan ve a thleng tia chuan a ke hnung lam chu atang ta a chua lok theilo wang chuan bm chuan kan lo nor pui to don chem ni atia rosanga tlomla chuan angai lowang in ber mai ka chuak thei chepe atia voikhat ares le vak chu rin lo deuh chuan a chuak ta dora anila alo in ring man silo chirla alo nal boxinen adok zoka atluzui ngala a thian ten chutia thlu an mu chu bm le nun puya chu an lo tlan ngala chirpo chu poisa lo chuan rosanga chu an ron boi pui ngala rosanga chu a bike chuan a ke veilama hian adela taksa pem nalu tukle thi chu a om em lova ma se a ke veilam chu na ati hle a bike chu an tung thova muang chang chuan an nor chuak thei rama rosanga chu a bai soya bm le nun puya chuan zukwa in an hruai chuaka chulai leitla an pelfela motor din na an thlem chuan meche ho chuan an lo boi som ngala rosanga chuan a ke chu atli am chu a ring lova ma se kal chu ati harsadon hle a bm chuan anavia wem tiang chuan kan kal lo mai don em ni thleng thui to viau maila na chung chuan anuam tak chuang lowang nge khuwa kan thlen masak berna cholila damdoi nemo zong maila atia rosanga chuan hole love ana hleinem damdoi in zon po angai lowang ti hian naktuk lama chuan adam vele mayang aul satli ave mai ani hi atia an meichia te chuan an tuiken ang chuan rosanga chu an lo ti faya a thom no te chu an lo lak chua saka ati sart le ake kor chu an thlak soka bm chuan motora hian chuangla kein bike hi kalo khalange atia bike lam chu apana asit berte chu athei ang chuan ati faya a han start china alo nung ngal mai boka ti chuan ain siam rem nu chuan an tlan le ta a dar som pahni pel nuwa khuwa chu an luta nun puya chuan rosana hena chuan kan chol donem ni damdoi motal chu lei ve ila ruzu thiampo an lo mai thayasin atia rosanga chuan chu tianga ngai hleinem hei me chemel thadeu kan neya
zan lama emaw tuilumin min han zut sakse are vele mayang henglaya ru zu thiam te zut ai chuan ka ngi zok te in karing atia nui ham pa chuan zeni chuan ni e keman ka zut sakanga adam mayang nge midang zu ti du zok alo ti ve a ro sanga chuan in va in ka thlang cheu atia an nui le hama bma muang changa an hnunga tlan kha an hmu tak mai lo awang chuan din puya chuan motor chu kongsira chuan apaka zunram thir pa chuan an lo nga ka reipo an nga ma chuan alo thleng vele ngal maya a thian te bul alo thlen chuan damdoi zorna kampua damdoi vel kalei lokalo mole tu te pon kan mo thut theya a hmuna chuan a om tho chu karinga ma se alo om lo hlau takin in venan katia atia chu khuwa tang chuan kilometer thum chi a om to a thlen vat an du awang chuan an tlan le ngala tar som pani le minute som ni pariat vela bi emate huan chu an thleng ta gate chu alo in kala bi emat chuan awa honga an huan chunga chuan an tlan luta motor dana garage zau takhi alo omboka motor atanga an sup chu meicheu chu an tre chel chul maya bi emate huan chu azau nuam ema an thlam timmayela asam tai pasak mani se aban chu simena chun hi ania rong an lo hnoi thabok nen alang thar ema kota chuan tui chenna swimming pool chu a oma a tuila chu a thiang him ema pool sira chuan thutna fel fai tak a oma weather der na tur pi pu te po a om nuala an thanglam chu grab hmun ania theichi rang alo tam hle a an chaklama chuan balhla le thingfang ma hmun a om boka chumi chak loka chuan ngo hmun hi a oma chulai hmun chu a fain len kho thon mai nan po anuam hle a hmun azol nuam hle boka in hnung lama chuan pangpar hmun omin chumi pia lama chuan theichi rang a om le a an huan pia lok wawa chuan luilian faklo hi a oma anin bul nai dawa chuan thlaichi rang an lo ching bok an bungrua te chu in chunga chuan an kengluta anin remfel hloma rosa ngero ake na tawang chuan thutna hmuwa chuan amungal topa midang anin remfel meu chuan a chaude ungeni alo muhil pana an thlama hanlu chi hian sitting room zaunuam tak alo om ngala sitting room chaklama chuan chaukanuam tak mai a om boka chauka a chuan bathroom zaunuam tak a om tel bok sitting room thanglama chuan store room omin chuta chuan na thona bungrua anda khoma sitting room hnunglama chuan room pali a oma chaklama pahni thanglama pahni a om boka chu room in kara chuan bathroom kalkong hi atlanga thanglam room le sitting room in kara chuan chunglam room chhona kailon hi a oma anin hi in pa nga yanga in chungle hnuai siam hran ani lem lova room siam nan chau an do sang mayani sitting room atang chuan chunglam ceiling chu alang theya ceiling a chuan munlia tube light a om boka chunglam chhuwa chho chuan thutna nuam tak pathum hi munzau vaklova chuan alo in hunga a hnuai ang chi in chaklam le thanglama room pahni ve a oma a chunglama ero bathroom a om velo chunglam room thut khom na tang chuan sitting room om tenen chuan chiang takin a in hmu thei boka room te chu anuam ema an cheidan chu a simpulin sap in te po a angma zoka anin chunga chuan tv le fridge te po a om feka bm te chung ko in an chuang hle po chu a om lo than lo an bungruate an da fel hnu chuan alumbok nen tuya chuan an chenga rosanga po chu intify tur chuan an kai thova midang tui an chen zo an intify zo me chuan eirong bol chu alo hun der to a me chho chuan eirong chu an bol tana an chokne ken te chu an siam sok soka bmale nun puya chuan an saken te chu an lo chana chuti lai chuan jeni chuan rosanga ke chu tuilum chuan alo zut saka cho ei an pe fel me chuan tlailam dar nga apel der to a cho an ei don chuan asenchian ken chu an dom farhloma cho chu an ei zui ngala cho te an ei zo a an in ti fel hnu chuan sitting room a chuan an thua bm a chuan rin zual chu phone in abia an thlen to thu te cho an ei kham chia thu te le voin lama an thil to te chu a hril zunga atuka an lo nga reng tur thu chu a hrila anin biak zo hnu lok chuan a sen chi pok chu in le in tv chu an en pa a thenin kat an lo denga an music play chu a ring ema
an TV sound po chu a hriat thei mang lova chun lama an kal chau de nge ni reipo menglovin mutma chu an tuma dar kuwa apel meu chuan mutzai an rel ta hloma achung lam room chu meichia ten an lua nuai lam room chu mi paten an chang ve thung mi pate chu room phan thewa chuan an muwa puite le merinai ro chu an hlova nge moni an riang tuna jeniero room phana chuan amu maya an chau tlang bokani ang an thom chu are ma hle a episode sarina mumang mak tak mai chu zanlai ania chutia chulai phul muna ama chawa a om chu a hre thiam lo ema engtia om nge ani ti po angai tu chuak thiam lo mak ti takin a om na hmun vel chu a thlir kuala thala chu a eng nuam ema thom dang hriat turla a om bok si lo chulai hmun bo ruak chu a hnongin a vot teuh sur le ngala mani chawa omna tan chuan are in a kho har thlak ma ani tha en ema wang chuan apia lokango hmunte chu alang chiang ema chutia ngodur khup mai a thlir reng lai chuan khi alo tho hewa bo ruak chu a vot zual sau boka chu thiron tho chuan aron keng telem ni mechia mang ang taka min puiro tiri hi fia vaklo chuan a hria hriat chian tum chuan a beng chu a han chideu ha a ori lo chuan alam chu hriat tum chuan angai chang renga khi tho heu chu a ma ayana sa chuan alo thole a chumi rual vek chuan meche ori chu a hrele ta a chiang taka a hriat nu chuan olo chuan alam pangni a hriat a pia loka ramngodur khup mun pan chuan a kalta a reilo te nuwa chuan churam ngodur khup nuaya chuan aluta a churam ngodur khup nuaya chuan nimle thildang reng a tro velwa thinglian tak kara chuan thlaeng chu aron zamlut zeu boka thom ngai chang reng chung chuan alu thuk zela meche o lo chuan ania a hriat lam chu apan zel boka meche ori chu are tiala boruak a chuan ori chu a thamral ta a chutia thom are tap nu chuan are hian are tloka meche mel reng mutur a ombok si lo tungei ni khongei om ti in a han pong po aw vaka ma se a o thang khok bak hriat tur a om lova chulai boruak chuan a tham deuh bok nen kirle mai chu atuma chutia kirle atum lai tak chuan thli chu thok le khata a thovuk vuka boruak chu a vot zual le sau boka thok le khata chiao chum chu alo jing chia ya chutia boruak in thak thut chuan a om chu atinuam lo hle a launa chuan a mantrana a multhi te chu ading sunga chu hmuna om reng chu thadon lova a hriata wang chuan kirle tur chuan a in siam rema chutia kirle tuma ale hoi chia chu enge mohian aron pel thuakin a hria a taksa te chu alum pupa boruak a hnon te reng nen a hnung lama chuan mi tuemo om hian a hretlat boka a ril ru chu a buai hle a engtia om tur nge ti po chu a hreto lo chulai hmun chu atlan chiat san vat don nge ani nia aton turang ang chu tong mai turin a ma chon don ti ngai tu chuan aril ru chu ain sual buaya chutia tuilai rapa adin reng lai chuan meche o bok chu chiang setin a hrele a meche o chuan khongai takin min kal san su min chan pui ram ro aron tile a chuta zet chuan chutia mi pa azam chemai chu ati lo top tur ni in a hria a hlauna te chu thunun tum chuan ain ti pau khova a thakur der te chu ti top tum chuan ain sangmar thale a tholak pap chuan a hnung lama chuan ale hoile a olo chuan chu zongin malam chu apan le ta a khoya nge iom kalo kalania lo lungai reng su ti chuan a han aule vaka chiao chum azing boknen thingbuk kara tanga thlaeng lo zamlu ringot nen chuan khomhu fia chu a har hle a meche ola chu arele tial to abeidong to a khup dom chuan noilam chu abia chutia akun reng lai chuan nai taka tanga lo chuak ti hriat reng hian meche o bok chuan min tran puiro heta hi ka om min tran pui ram ro aron tile a han hoi chuaka riau chum jing kara chuan fia vak lo hian meche ruang am chu amuta a meche omna lam chu apana mechia chuan korfual dum hi a ha a melero a muchiang thelo meche bul a thleng trep tia chuan chu mechia chu
thachak takina nuk dor ang mai hian a hnung lama chuan a tol dora chu hmeichhia chu amang ang hle ti a hriata tal chu atum ni om takin a tal kual vela ma se a theisi lo akut chuan alo ban trok troka ani chuan makti tak chuan a en renga chu hmeichhia chu a han en chiang le a hriat to hnu le a hmu to hnu ang hle in a hria ma se a hre chuak theisi lo hmeichhia chuan akut chuan aron ban le lom loma min chan ram ro aron ti a hmel atang chuan amang ang tak zet ti a hriat hle a chu hmeichhia chu a khongai hle a chan ngei tum chuan awa pan hnai le ta hmeichhe kut avuan trep ti a chuan chu hmeichhia chu a hnung tol le dora ani po chu a tlu thela a pai nok noka hmeichhe lam a hoi le chu hmeichhe hnunga tanga hlavak lova chuan mihring hlim thla hi alo ding renga mihring ti donila mihring ai chuan alian nge yang chu hlim thla chuan chu hmeichhia chu manin a thunun reng hi alo ni a hmeichhe hmela chuan beidon na alo lang chuaka abianga chuan mittui chu aluang nge ya chu hmeichhe hmela beidon na hmel a hmu chuan hmeichhe lampan chuan atlan tafaka hmeichhia chuan akut chu lo pharin hmeichhe kut chu amanta a chutia hmeichhe kut amanta chu an pia loka hlim thla chuan ring mangkheng hian thlanghngal ro ka hmei ani kha aron ti thum treng chuai tamaya a o thum takle cher tak chuan thlipui aking tel tai moti mai tur hian thlila chu a thovuk vuk to a hmeichhe kut a thla du lo wang chuan chu hlim thla chu alo tol hnai tiala amit meng chu a sen rum maya alo tol chak tela thli thovuk ang mai hian aron hnai chilta akut lian takle sei tak mul thur mai chuan aron rek ta a hmeichhia po chu leya chuan atlu sop nia chu hmel chu arap om ngei mai a ha sei tak sen sung mai te chu arap omin a tri bai om ema akut veilam chuan a hroka chuan areka akut dinglam chu phar chuakin atin sei siam hmel tak chuan a hmai ham thler tum ni om tak chuan atina othum takle cher tak chuan thlaro ka ti chea I thla du lo wangin I huna top ta atia chutia benatum lai tak chuan rin zuala chu a har hlol maya a khuma tang chuan alo tla thela a thlam tuite chuan alo bual hne hle a amumang ani hlau chu a tho huai mai a thu chuaka a thlan vel chu hui faya a khumbula sana a en chu jinglam dar nga le mini somli panga alo ni to a ma chiat em to lo wang chuan mule to lovin a tho zui ngala a khum chu a thlep thasok soka episode riatna chung ko in ngei tak chu october ni som pani thole ni jing ania rin zuala chuan amumang chu makati hle a ari ruwa chuan a om reng maya ma se mumang mai ti in angai tu lo lui thlata chaukalama chuan lutin thingpui chu aluma chumi pa chuan tukverte chu a honga thingpuite a in zo hnu chuan in bual turin bathroom a chuan aluta a in bual lai po chuan amumang pok chu angai tu le a kha me chemang ang hmel kha ami thla a cham renga mang ang taka khongai takin min chan ram ro tia a au lom ri te chu a benga chuan a cham renga chutia amumangin chuti taka ama ngong ane mai chu makati a ngai tu zui to lo chu tumin azai ta vaka jingdang anglo takin ain bual rei ve hle ain bual zo bathroom atanga lo chuak chu anaw te lo ding reng chu a mut thuta a phuchiang kher mai te la chutia a u phuchiang lu tu ka mu chuan anui chu aza ema iwa phuchiang em ve hlau nei sa yang lu tu tlangwal senior ve to si iwan doi tak atita seka rin zuala chuan chutia anaw zalutuk maya anui mu chuan anui te po chu azalet ling zoka anaw hena chuan mu thu tarala chuan I hmel hi phut sok na tham ani rengalom atia te chuan I thian te bula ka hmel that thu hi ilo soi thin ani mo I thian te bula hian in ti theinan min lo mang to su ati vele a rin zuala chuan anaw bianga piai pa chuan alo ni tak chu khonge kanaw hmel tha hi kan piai hrepte ang atia te chuan analutuk min dim lo theisi ti pa chuan a u kut chu ala thlak saka te chuan tukin chu min tho khalve te thlata voin ubi emate huana ikal tur chu I hel holani lo mo atia
rin zuala chuan hel hol ran love tho khal ve shim chekatuma atia chuti lai chuan chanchin bu alo thenga rin zuala chuan alo lafata sitting room lama chuan a phei puita a te po identify zo chuan zaira ra chung chuan e rong chu a bol pa a picham te jing tong train khom bang po chu alo ho ve to a in chung alo lu chuan rin zuala chuan e he nu ilamu mu katia jing tong trai lo kal le man dai to ni mo alo tia picham te chuan in bol lai khan ka kalalom izaina salutuka zai zire mu katia karon ko buai talo cheni kha atia te chuan azai khan alom min ti har a thiante jing an lo lenga an zai hoe mo kati mana thingpuilum sakan ngai don ani mo katiril ru mana alo ti a rin zuala chuan I u hi min chuang vi wani mo I thiante bula in soi theinan te min lo mang thina ni oma mani le mani hi chu zai thiam ka in timi alo nia tiangin mani u ten chuang lu tuk ngai lo alo ti a achangin thu takan soya achangin fiam thunen anin chaile thina tein eronga bol pe me chuan dariat le min som panga vel ani to a choi chu an siam zom ngala an choi lai chuan rin zuala chuan amumang chu anu hril atum deva ma se chutia mumang mai hanrul pui fak chu ani lo devin a hria angoi pui le ta zoka picham te chuan mama voina chuan mo I thian pa bi emata chu I han zom vedon atia rin zuala chuan o ka han kal velo chuan min ngai poimo amin lo som ve tang kha ania aza omlet ling ema atia picham te chuan ni e an ni chung ko hi kan chunga an felin an tha ema mila anin ti chung khat bok nen kha chen anin kan lu alai pon I thian kom ber khania itan han kal chu amo yelom ative a te chuan u nulan tel veng tro han van nei hlaula nupui tur hmunan han mang hlaula kawati em chu ti lo zong pasal kanena min dal don tlat ute pasal nei khal chu kadu mi alawania ati zom zata rin zuala chuan nernu chung chuan nu azalo reuzia hi ain tinula ve ngotto ani ome pasal lamte alam rik ve tak hi atia anu chu alo ni sun suna te chuan nupui turila mulo wang hian alom kala nei lo mai ka buaina zok chu du than tur per ka shelo hi ni anu hian min than sakse tha ang atia anui her rewa rin zuala chuan zaklo reu lutuk nupui tur chu idu za ka nei thayang chu mole ma se keipo du than tura hian ka buaya kanu mangai thei tur le kanau thin cheteu hre thiam thei mi tur ka zon telangai boxia a hantia an chung kwa chu an nui hama cho te nei kham chuan rin zuala po chu ain siam zui ngala chu ti lai chuan picham te chuan mama I thian te chuan thil thalo an keng ngein arin oma ma se karin chea wangin ikalpo karem tia ring lo che ila chu ikal hi karem ti mi don lovania atia rin zuala chuan nu ka hrialom chu wang chuania min rin na hi kaza ni engtika ma imirin na hi kati chengai lovang atia rin zuala phone chu aria bma alonia bma hena chuan ain siam mek thute ti tura neya wanga dar som nulama achu man chau tur thute chu asila anin biak na chu anti top ta aruma chuan athom no ken tur te chu a en kuala riak tur ani lo wang chuan t-shirt pathum le zanlama hak tur korlum pan lam deu chu pahni akeng tel boka chutia athom note akhung lai chuan alu khambula a bible da chu aril ruwa chuan alang tatlat maya bible han ken em chu ti in ken lo chu atuma mase aril ru anuam thengang lova makpo atizok hlea zantin amudona achir thin wangeni bible chu abeka chuan akhung tel tange nge a ain siam zo chuan ati turte chu ati zomle loka chuti lai chuan anaw te chu aruma chuan aloluta dar ko peltonia ila kaldon nange anu po dora pheitonia atia rin zuala chuan hei ni zana ka ti zo man lo thlem aloma kan zo lo longe zan thum ngot kariak bo vedon sia atia te chuan inti theithlak emai atia u kakalania ati zom zata nakal tur chuan a u chu achua santa a rin zualan ati turte ati zo mel chuan dar som chu alo pel duai to maya ale khapoi mo te chu faila chuan ada thanghal sok soka athom no hak lai te chu athak sok boka a helmet chu la in a bag chu a aka kongkhar chu akal tha
agara su hongin a bike la thar thatak R15 chuan a in khal chuak ta a anu dor ko zona hlen chuan a lut koya chabi chu pe in anu nen chuan anin thaliam ta a episode kuana inton le na thilmakin tran na chu chonudar khatarik me chuan bi emata thian ho po chu an lo sa hok hle maya a phur tokin an lo lem le man to ti achiang renga an ma ni zon thewa chuan an ma ni tok thewa an beng cheng hlom hle a an ri chel chul reng maya nun puya merinai le jeni te chuan thei hmuna thei eitur an lowa puite chu swimming pool bula pipu oma chuan a thuwa thil engemaw ngai tu anei ti hriat takin a en ngai chu a en renga ve nei tak mela puwa bi eman ivan ngai tu mu mel ve ati ri chuan ati phuzok nge nge puite chuan ngai tu mu khan lo ve ati liam ve maya ma se bi ema chuan puite mel mu chuan tinge inuam lo nge lungoi lo nai nei em ni ati le a puite chuan chu tiang lam po ani lo thil dang dai mole a ho lutuk ati liam maya bi ema chuan ani chuan a ho lutuk po chu min silvere rengla atia chutia bi ema chuan azo tak sekawang chuan puite chuan nizan khan room thana vekami inmut atia bi ema chuan nilove atir kha chuan room thana kan han lut ve hlom takna karuma an lo pheya ka den pa in kan in ho le a ma se re kan meng lo karuma chuan kan muta vek mai atia puite chuan nile tuemo ber karum lama lo chho in omem atile a bi ema chuan kamu hil kha ka harle to lo re reng tuma an lo chho karing lo ngatinge ati zom zata puite chu angoi de wang wanga soile tuma aka a angzuo manti chuan in chunga tanga rosanga lo bai chuakin nangni pahni chu inwa soimu komve aron ti chuan a soitum chu a thul tir le ta a rosanga anbul alo thlen hnu chuan titi dang soin an nui ho le dar to a nun puya te pathum theilo po chu lo kir le to in chung lama chuan an ri le nak to a an theilo te chu eiturin an siam ngala pona lo choi chuakin pulbula thutna oma chuan thu in an ei hova eitur te an ei zo chuan puitei bi ema nun puya te chuan volleyball chu pool sira chuan an beng mai maya rosa ngai ro chu akela na tawang chuan thu thlenga thu in alo en mai thung merina le jeniero tuicheng turin an thomhno te thlak turin in chunga chuan an lut le ta a anhu reilo te a chuan merina chu trechel chul chungin alo tlan chuaka tuya chuan adai flut ngala ahnunga chuan jeni chu alo chuaka pool sira chuan adinga cream emaw chu ataksa a chuan a hnoi phota kor hnuain belin ke korte hlia tok turin puan pan te aveng boka apian chu moin ati tuai chu anal hle a nun puyala chuan an bol ben hrecang lo lekin alo ena puite chuan nun puyalua tak chuan bol chuan avati pera i en tuilutuk ichil hi te khati fairo ati zom zata nun puya zakdeu boxi chu alu thaklo pui hiat nau pa chuan bol chu achara zeni po chu tuya chuan azuang lut ve a nun puya chuan puite chu pom thutin tuya chuan azuan lu puya puite chu arak chulmaya athin rim boxi nuiza boxi chu ahmu nom hle a midang ho chuan nun puya te pahni lo nui ham pa chuan tuya chuan an cheng zui ta hloma tuiten chen zo chuan mei cheu chu in chung lama in bol fai turin an luta anin bol chung le anin siam chung chuan mi pa ho chu pona an thuwa chutia an ti lai chuan bike lan thom chu an hreta a bi ema chuan rin zuala ani ngei don chu atia gate lam chu afapan hnala rin zuala chu gate a chuan alo tlan lut ve meka motor dana chuan a bike chu ada fel hnala bi ema chuan lo chi bai pa in ivan lo chua khar om ve karin ain ilo thlengtlai teya atia rin zuala chuan ni e ti tur neu kanaya ria bodon ta ka chuan kan ti zolo lo male chu lova kalo thlengdon thowa ka man mo du vak lova ati ve a rosa na te thutna lama chuan an pheya bi ema chuan a thian te chu a hmel hriat tir ngala anin chi bai liam hloma chu ti lai chuan an hnung lama tang chuan mei chho chu lo phein puite chuan kha kan thian thar tur chu alo thleng to ani mo alo ti ve a rin zuala le bi ema chu an hoile ta
BM chuan hei rin ai na lo thleng tlaya ti pa chuan a thian te chu a hmel riat tira BM an rin zuala an en chu rin zuala chuan makti hmel tewa zeni alo en reng chu a hmu a chu tiang pok chuan zeni po chuan rin zuala chu alo en ve renga rin zuala chuan zoi saphian zeni ati sapa BM chuan zeni hnena chuan ka thian pa rin zuala hi ishiat thin rin zuala ngei kha avani hmel ve atia zeni chuan changlem lo chuan urin zuala hi avamak ve nangma ini ang ti re karing phalo ba deuh nok chuan atia puite chuan kha in lo in hresa ati zia hlawalom keini nen hian kan lein shelo boka hanin hmel riat veila alo tia akut chu pe in anin chibaya puite kania ati zom sat merinai po chuan chibai pa chuan a hming te chu a hril ve a chuti laya zeni hmela hlimna le makti na lo lang chu chik takalo en tu tan chuan mu mai thei ani lawang zeni chuan idam thamo ti pa chuan akut chu a pe a rin zuala po chuan o dam tha e amakhlek mai a dam taka ka mule che chu alom om khop mai ti pa chuan zeni chu alo chibai ve a rin zuala le zeni te anin chibai lai chuan amma a khotha tak kha thli alo thovu vuka khuwa chu arun duai dewa zeni chu chutia thiron thothut vel wang chungeni a hoi kwal ruk ruka lau thong mel apuma zoka anin von na po chu atha vata nun puya chuan te thut chuan kan khom dan te thut chu awamak mai mai re uve mole alo tia BM po chuan mak khop mai ti pa chuan rin zuala lam chu a hoya nang hi thlipui le ruapui ilo pai telani lo mo ti in alo fiam hluta rosanga chuan tiro u in chunga ilu tang u rin zuala pon in ti fai te po adu ange atia in chungan lu chuan mei chelam chuan ei rong chu an bol zui ngala rin zuala le jeni te chu an mit mei chu ain muthei viu zela anin nui le suk thina sitting room a chuan an thua nun puya chuan rin zuala bek chu khoi kaloda thange ti pa chuan alak saka rin zuala room tura chuan kenglu tin alo chuak le ngala BM chuan an kaltran tira accident te naw an to dante rosanga kena chante chu rin zuala chu a hril luama chutia reitok fang an thut nu chuan rin zuala chuan intify turin bathroom lam chu apan veta a rin zuala ain pual zo nu chuan choite an peita boka mechia te chuan ei tur chu an siam thana nun puya BM le rosanga te chuan an ti dan ngai te in chi lam chu an thile a BM chuan in tharung tak chungin rin zuala hnena chuan unaupa kan thil ti chu i hriatsak vek khatero min mulo ter angai zel don nia atia rin zuala chuan ka hresalom ka du ber chu in lo vek theila ti hinia ma se in zom donin karin chuang lova chu wangin in velo turin nangmani zok khan min som lo hrim hrimula chu ka du ani alo ti ve a mechia te po chuan an no thlit chu an lo la a jeniero chuan ala tel velo puite le merinai te chu anin mel hrek hreka jeni le rin zuala te chu mel le in anin nui sun ringota midang te po chuan chutia jeni na in ve talo chu an hrethiam tlang veka an nui ru tut hloma zanalo ni chuan a thenin angai te bokin kat an denga a thenin music an ngai thla a jeni le rin zuala ero chu loin hresa an ni awang le hun rei tak loin mutolo an ni awang chuan mun phal dewa thudunin an lo ti a an hun kal to te soin an nui dun le ham thina merinai chuan nangni pahni kha lo phei ve to ro ni danga soya da ve ula zanina soizo vek ngal in tumem ni ti in alo awa anni po chuan midang chu sitting room a chuan an wafin ve ta a fiam thumak sak tak soin an nui le dar thina dar kwale chan ve arik meu chuan BM chuan muhma ila kan unau pa hi a chaw palange atia midang po chuan apoi hleinem an lo ti ve hloma mutur chuan mani room theu chu an pan le sang hloma episode somna nun hlui chui kirina om rin zuala le jeni rin zuala chu khuma chuan amu ngala azin chualona arei to wange ni a chaw ve deuh chuan ain ri a ma se amu thil chu a chuak lo hlei a khuma chuan amu meng kara
angai tu na chu mun hlataka a omti a hriat hle boka achang le anui le deuh suk thina mak ati hle a chu tianga kumkha le chen Jenny a hmu to lo tua olsam takin thok le khata Jenny chu amma ange dingin kutvuanin anin chibaya zanlama hlim takin anin kom le kha ani sia rin zuala chuan mana Jenny nen annun hluiliam to te chu chui kirin nimin loka thil thleng ang main aril ruwa chuan alo lang thar le uai uaya chung annun hluiliam to te chuan alung chu atileng thar em boka chu tilai chuan Jenny po chu akhuma chuan rin zuala ang tho chuan amu meng kara aleta amu hil thei mai bik lova ma se Jenny ro hriat thiam har khop mai achangin hlim hmel apua achang le lungai takle hlau nei hmel takin a oma achunga har satna thleng tur hrelo kang bain hlau na in akhata rin zuala angai tu achang ro chuan beiseina nei hmel puin hlim hmel alo lang chuak le thina rin zuala chuan Jenny nen anin tondante chian thatak anni a anin kom chho dan tele anin kara mangai na lo pian chua dan zong te chu angai tu aleta an chung ko din hmun in an lo wanga an kara har satna thleng zong te a chui kir le chuan aril ru chu anathar le a kham hun lai khan tuna adin hmun ang hi phata se Jenny nen hian anin kara har satna a om silava ni e rin zuala le Jenny te hi thingtlang hmun pakhat zo pui khua piang le selian anni a high school an kalai atanga in shetan anni Jenny hi meiche hlim thei tak le tongdu ve tak ani a fiam thu te hi adu reu em boka rin zuala ain kumni in anau panga kumsang hi le panni kumtir lam ani a school antana rin zuala le Jenny te po chu hayar kallai rol thar le tlei rol ti ila nula le tlangwal po ti ila aswal em om love class 12 zirlai anni ve a chum khat chu Jenny chuan an skula homework atina bu chu aken thei ngil hlau maya hole turin dar ari chep to sia an sarla zirtir tu te zinga chuan an hlau per alo ni bok nen Jenny chu amang ang ema hole dilin valadon se an sar chuan a hlau bok sia adil ngam bok silo dar ari a class chu an chanta an sar chu first period a chuan alo luta Jenny chu a hlau thong hle a azirlai bu phortura a be ka hong chu ama le khabu puan ni lo hi alo oma le khabu puan chu a keva an subject homework atina hi alo ni a makati hle a keulet le in a koma chuan lalrin zuala ti chu alo in ziak kal maya rin zuala lam chu a hoi phaya ani po chuan alo enve renga alo nui sena chuti lai chuan an sar chuan homework ti lovin omem atia tu ma chu anding loklova an sar bok chuan homework ti lo inom chuan ding ro u atile a ahnu dewa chuan rin zuala chu alo ding ta a an sar chuan ati lo chante azota rin zuala chuan soimai tur a hrelova angoi renga chuti lai chuan Jenny chuan alo en renga soitum ni om tak chuan a ang zuo mana ma se rin zuala chuan luthing chungin engma soilo turin alo mit meya an sar chuan rin zuala chu pona thingthia kuchung lama phar chhotur chuan atia rin zuala chu achuaka school bathara chuan thingthi in an sar soyang chuan chunglama ban chu a phar chho boka a thingthit nu reilo te a chuan Jenny chu chunglama ban phar chungin alo thingthi ve a rin zualan chutia Jenny alo thingthi ve mai chu makati hle a Jenny bula chuan tinge ilo chua ve atiringota Jenny chuan nangpo nga tinge tiang khai tia ati ve a rin zuala chuan imang an mel emalom atiringota Jenny chuan nuisen sen pa chuan kamang ang mel chu I mu theilo via wani mo ati chuan rin zuala chu alai mel hle a isoi ta thawani mo ati le daya Jenny chuan soilo chuan ka homework ti ani silova chulova game awanga shemitur turbi khi kadu lovalom sar hena katani lo ti kasila chuti chung chuan a hrem tho chiani hi doti soiwang shim khan athin rimaniang atia hemini tang hian rin zuala le Jenny te chuan mi te chaile demfiam an hlo chanta a anni po chu hemini tang hian anin kop chota anin ngaina in an pahnia anom to chuan midang an ngai lova midang an kom ngai meulo ti ila adik ber ome
episode som pakhat na rin zuala pa thi na kumchan ve zun tha athen meu chuan rin zuala le jeni te po chu chaile fiam ena po an en to lova ani pani in kop chu ngaya an nei ta hial zoka khoilo kalna lo lama emaw school lama emaw biakina poni se anin thurualin anin zui chok thina zirna lama po board exam tur an ni poka an tram dun hle a ti thazok ni tumin anin el thina rin zuala hi zirna lama chuan thiam theitak ani a jeniero chuan a har sat vedeu thung ma se a fel ngai bik lo tum khachu chonhudar ni le minute som pariat vel ani a rin zuala te po chu sikula omin third period an lameka chutia class an lak lai chuan an ruma chuan zirtir tu pakhat hi manmo devin alo kala zirtir tu lo masa sarnena chuan lu chu dilin rin zuala office a ko ini a izirlai bule bek tekha ikeng ngal don nia atia rin zuala chuan makati hle a bek chu akin class atang chuan a chuaka zirtir tu local chuan classroom a sarnena chuan thil omdan chu zoite te in a hril mol boka a hril zo chuan a chuak vele tamaya class te chu an lak chhun zom le ngara class lak zo dona po chuan rin zuala chu class a alo let le lova zeni ngai chu a thato lo class te an lak zo chuan an sar chuan rin zuala an hotir thule a pa fe ain hliama wanga an ron zon ho thu te a hliama na dewo wanga rin zuala chu hotir an ni thu te chu thukhu nei tak chung chuan a soya chu thu jeni na ria chu a beka loka class atang chuan atlan suak ve ngala an sarin a lom na po chu she om po in alang lova rin zuala te in lampan chuan atlan ve ngala chutia rin zualan apa ain hliam ti a riat chuan manmo takin atlan ho ngala apa chu athim mayang ti a hlau hle a amit tuite chu aparol kiang renga ma se konglaka hantra chu atum lova ain sum rama chu lova apa chu athi polani hleinem ti in ain hnem rama anina thlendon chuan chakri a heta anu o nge ni in a ria abing deuh chu chuka ading chota alang theya tang chuan anin chu athira anina chuan then om khoveng te chu an lo om thlia a thenin bungrua te chu an lo singsa a ta zet chuan rin zuala chuan thil om dan chu a hrethiam ta in lampan chuan atlan le thuaya in a thleng in chunga lut chu apa ruang chu anu picham te le anaw te chuan an lo kila an bula chuan chung le khat le then rol tha te chu an lo om ve boka picham te chu alo trap homa apasal bianga te chuan achula abula chuan form pola thak lovin anaw te chu alo trap ve boka chutia apa kapo chhawn man lova athi tamai chu aham hai ema kongkhar bula chuan ading renga picham te chuan afapa amu vele chuan a ayana sa chuan atrap le a mama pa ente ifa pa school bang po alo ho to asin inin fiamin inin chaile don lovem ni mama pa min changte ente ifa pa ril hai mel te hi imu vel lovem ni atia atrap flopa rin zuala chuan anu trap hom amu chuan ain sum zo tabik lova apa ruang bula chuan kalhnain apa nunna nei to lo mubam mai chu akwa thlopa amit tui chu adir ngal zoya mi pa ma ni se orol chu chuan atrap veta chu in chunga chuan hlimna te an kianga hlim takanui ri te kha achuai zota tra na in hmun achanga lungai na in tha azar meksi chuti lai chuan kilkhata hian jeni chuan amit tui chu alo ruve a rin zuala chu a khongai ema anin kom chung zongin rin zuala hlim mel chu a mutrina a trap melero a voi khat muna ani a rin zuala trap a mu me chuan aril ru chu a khoi ema lo tra pui ve mai lo chu ti theidang reng anei lovani rin zuala pa hi puthang moya ani a pazaidam le fel tak pathian tri tak mai ani a ama leiking ema rin zuala po hian a chhun boka arwal puya chuan alian pol tak ani ve puthang moya hi patai matak ani a khumbeta anate ni ngotlo chuan na thok rengmi ani a huan zau tak a enkola tunchunga po hian an huana a fe a chonhu her ani meu chuan thlai hon tur te chu asiam pe to a
thing tuai put hopa adu awangin an wawa ngopuna chuan aluta ni danga po hetami hi thing tuai alo sat fo to thinani thing tuai sa tur amu mai lo chuan thingkung lian deuh zar te hi athak mai thina tunchuma po hian thingkung lian tak pakhata chuan azar thak turin alona azar pakhat chu athak to a azar dang thak le atum chu arapial pala a thingkunga tang chuan atlata ani avan duaina turle thina tur vereng ani nge ring bil zong chuan atla a atla thom hi midang chulai ram ngo vela kalte chuan an hlau maya midang hanin au khomin in lama zual kote anin tir ngala hlang te siamin puthang moya chu an zon hota a ni khoshelovin a oma puthang moya chu athingal mai lova inan thlen nuwa a hliam tur lovin anupui fanau te po mangthalovin athita ani puthang moya chu thalai te chuan an tlai var puya tu te mai po chuan rin zuala te chungkua chu an laina tin an khongai ema nula le tlangwal tlai var po an thatnem hle a tlai varna hian jeni po ruangkil zinga atelve a rin zuala chu a thut pui topa han hnem ngai nala chu a hrelo thin hle a achangin acha pui le ringot thin atu ka chuan rin zuala pa puthang moya chu an khothan mola chuan an vuiliam ta ani episode som patni na rin zuala poisarua an pu rin zuala pa puthang moya thi atangin thlatni lai aliam ve to a ma se rin zuala te chungkua chuan ngai an o thei tak tak to lo pa bero om to lo wang chuan picham te chu apuai thei hle a mi puitling tak ani awangin afate an she om chu a hlawa a eng zongin an hmalam hun chu a thirlui tlat thina afate chu a thlamun hne hle thina ni rin zuala te unau po chuan lekha chu an zirzom ve zela rin zuala chuan anu chu thei top chu in apui thina hun ol anei chuan na thokin lo lama emaw il hlona a hmuang anga te a thok thina chuti taka afapa rin zuala apui tling reu chu picham te chu alom hle a te ero anau pangin ala pangchang thiam hle a duat po an duat vereng boka puthang moya thi nu tang kha chuan rin zuala le jeni te chu school le inkhom na ti vela lo chuan a han pa a hanin hmuna hun an nei meu to lova ma se an school kal na le an class ein an miu awangin ta chuan anin thurwal thei zel thova in chian thatna khongai na wangin mangai na lo piang theiani ti chu adik pakhat ni inalang abikin mechia te a hian puthang moya thi atang kha chuan jeni hian rin zuala a en dan chu adanglam ta dewa tunma zong ain rin zuala chu ai dinei tu le zuala rin zuala chuan shom ati in akhua a harang ti hlaure rengin rin zuala bula chuan hun apang thina lim takasiam atum thina ni hun ol aneya rin zuala ina chang chuan jeni chu rin zuala te ina chuan aleng thina achangin rin zuala po jeni te ina chuan aleng ve thin kha chen loin kom tole loin mel du ve fe anni poka anin thian thatna chu mangai na chuan athak ta a an patni chuan mangai na kong chu an zo dun than ta ani jeni wang chuan rin zuala po chu a hlim thei ema jeni kianga om to chuan apa po kha a thei mil hial thin rin zuala le jeni chu an thian then khat te chuan in nei to mai ru ti tein an fiam thina jeni nu le pa te chuan atir chuan an shemai lova chianin kom ngei takemo anni an lati chara ma se kholiam tak ani lo bok nen chen le rual ka changin rin zuala le jeni te in ngai zon thu chu an lo hreve ta a chu thuan hriata tang chuan jeni chuan rin zuala wanga anu le paten an hauna tong kam chu adong ta zeu boka ma se jeni hi miril rulian ve tak ati to chu ti bur mi ati to lova ero chuan ti lui tir thei der lo mi hi ani ve a anu le pate thu soi chu azom lem hlei lova anu le pate po chuan aril rulen zia chu an ri a ti vak ngai na chu an shalo ve hle hawa an tlak le remote thina mi fing tak le in thup thei tak an ni awangin rin zuala an ina leng thin po chu du lo le huwa angin an ngai lem lova an betra em lo thung jeni pa hi pula ro siama pusiama ani a zo pui khuwa an vcp ani a mi te za aking hle a an kho sa thei hle bok anu hi pithan pui ani a jeni hian umi pa alberta anei boka nau pahni mi pa le mechia anei bok
tu khat chu Jenny te na chuan thil du omlo takhi a thlenga an poisa cheng sang ni almera nda chu abo taklat maya Jenny pa pusia ma chu athin ri hle a athin rim lutuk chu a ang buan renga Jenny nu pipuila chu ti bok angai na a hlelo hle a anhuwa chuan pusia ma chuan afanu Jenny bula chuan ni zana inunen kan chu hlanin rin zuala lo leng tro antia Jenny chuan olenge tinge rin zuala nen chuan kan poisa bo chu in kung kaina anem ni antia pusia ma chuan ni zana anilo in leng kan nei lo shim atia Jenny chuan ani chu in ring hlel ringot ti na mi a ti in athin rim mel hle a pipui chuan ama chau in leng kan neya ama kan rin mai lo chuan inau te ti donila an lanau panga poisa la rual po an nilo iula nu le pa te poisa la du turmi ani lo shim alo ti bor boka pusia ma chuan Jenny hena chuan ni zana alo lenin ama in ikalsanin thil dang ti san inere rengem antia Jenny chu angoi vunga anua chuan o neye ma se ka kalrei lo shim thingpui kaluma chini alo om silafa chumi leitura ka chu an sok hlan chuani mai ma se pa rin zuala chuan ala lo shimang ti ka chiang ative a Jenny u Alberta chuan alange emti hriat lo chu pong porin ngot chu a thaper lovang chu ai chuan rin zuala chu ko chovila alak le lak lo te chu zot ve shimila atia pipui chuan engtin nge kala ati du reng angni chu ai chuan an in khu zuk dap tirila VDP hena shilila atia pusia ma chuan ni e mama soi angkhan rin zuala chu ko chho photila soidu don lo ma se hanzot ve shimila atia ti chuan Jenny naw mi pa chu rin zuala ko tur chuan an tirta a rin zuala lo thlen chuan pusia ma te chung ko bo ruak chu mak ati mel hle a an mel chu hlim lovin an thin chu arim mel hle in a sheboka angai na shelo tak chuan a ding renga Jenny chuan heta lo thuro ti in thutna alo ko mu vata pusia ma chuan awo chu an thian khara rin zuala hena chuan rin zual hei tukina kan poisa cheng sang ni almera kan da chu abo tlat maya ni zana nanglo chu in leng kan nei bok silova nanglo chu hanrin tur kan shelovani chu wangin thu hanzo che kadua ila ani po in thatakin min pela thu boy siam lovin kanin siam rem ngal mai don nia atia rin zuala chuan mak ati hle a alo ka ho ringota chan ngai na po chu a hrelo hle a pipui chu lo trong fele in hei mamin asoya ni zana chini lein achu asanche ani oma alo ti ve a Jenny chuan nu ka chu asan nge yalom ma se rin zuala hian ala lo shimang chu ka chiang ani chu tiang ti du mi ani lo alo ti ve a pipui chuan nang khalo ngoi ro ti in Jenny chu alo khapa rin zuala chuan pasiam in mi zona chu angai na ka shelo hle mai dot soilovin kala lo shim in poisa da na po ka shelofa lo shia po ni ila engtika ma kala ngai lovang atia pusia ma chuan ni le ilak le lak lo chu fia donila ingamem ti in azota rin zuala chuan kala kanilo afia ngai na po ka shelo ma se in lung oina ni chuan fia donula engting nge kan fiang atia pusia ma chuan in tapila ta chuan kan shemai donalom alotia rin zuala chu angoi renga chu ti lai chuan Jenny chuan kanu kapa in thil ti dan hi adiklo reng mi in kalalo ati tlat chuan enge an in dap sakher chu atrulna rin zuala hian alalovang kati chu alo ti tan tana athin rim hle ti a hriata ni e indu ange chuan kanin chu in dap donia chuan kala kanilo zia po in hriat theinan ati ve deuh ngata Jenny chu aruma thin rim awanga trap chung chuan alut tantaya pusia male Jenny u Alberta te chu rin zuala te na chuan an chu khlata a episode som pathumna policein rin zuala anman rin zuala te in an thlen thak chuan picham te chuan chutia rin zuala le pusia mate pa fa an ina an ronin zuilu chu mak alo ti dewa e kha in lo le ngani mo ve te mil chu chuan lo thuro u thingpui kan lungdon niu alo ti zunga rin zuala chuan anu bula chuan nu hei pusia mate hian an poisa cheng sang ni anti bova chu kala kani an ringa kanin hi dap antuma karon hruaiani hi atia picham te chuan makti mel tak chuan engmo mama isoya poisarua an pu chemo atia pusia ma chuan ani bak hanril heltur kan shelavani
chu wangin ama phalna in hei inin kan dap don ani hi atia picham te chuan engwang ngotin nge ka fapa chuan in poisa chu aruk ringo tanga atia athin rin mel hle a rin zuala chuan nu daptiro kala an ngai tlatsia an lung oina ni a kalak ani lo sia an hriat theinan da process poisa an pu chuang lawang atia alberta chuan khonge iru atia rin zuala chuan ako muwa rin zuala ruma chuan an luta rin zuala le picham te po chuan an zuilut ve ngala anu reilo te chuan rin zuala ke kor ip te tang chuan poisa hlom hi pusiama chuan alo la chuak ta a rin zuala hena chuan hei hi poisa ani em atia rin zuala chuan mak ati hle a ka ho chung chuan alo ena anu po chuan mak ati hle a rin zuala chuan nilo ka poisa ani lo atia angaina a shelo hle a pusiama chuan tuna chuan inje buai du to lo mairo ilang nge yani ti kan chiang to lom atia picham te chuan avamak ani theilowang ka fapa hian ruk arungai lo wasin alo ti ve boka rin zuala chuan pasiam kala kanilo tak takania engtin nge kha puisa kha karuma ka ke kor iptea a theipo ka thelo atia pusiama fapa alberta chuan ila phangam chewani mo tiang khopa kan man chiang chungche po in mi ngai dam dila nge in do tila soi tral chule ti pa chuan rin zuala chu anam sok soka picham te chuan khati khan ka fapa hi do tin pure ngreng su engthil ma hi ala rungai lo wasin alo ti a alberta chuan nangnu khalo ngoi mai ro mei thai mai ni hi ti in picham te chu akok sok soka chu chuan rin zuala thin chu a khezak mai albert khatin kanu kha chongkhum reng su o mei thai mai kan ni ti chu kan sialom ative a alberta chuan rin zuala chu a maya tak chuan awaneka rin zuala chu a paitor maya alberta vek chuan pona anam chuaka picham te thabar lutuk chu alo tre tuara pusiama chuan thatakin ngaidam mindil ni ula chu kan ngai damang cheu ifa pain kan poisa aruk chu tiang khopa kanin manchian hnuwa po ilaje pui fandonem ni atia an thom hre phachina piang chu an local khoma picham te chu amang angin soiture a hre to lova aum na huna chuan alo in hi hlopa te leng po chu alo ho a chutia anu lungai takalo traple a urin zuala albertan alo tham vela mu chuan hlau thong takin anu chu avakua a trap ti ve ngala midang ho chuan an lo en thupa thudik nge ani a thudik lo ti po an shelawa a then chuan aru tak chu an ringa rin zuala chu zak theilo an ti in an khovcp poisa me arudu chu mak an ti hle a mei thai fa ve mai si ti in a then chuan an lo awel mana alberta chuan pa police phone ro tiang misual ati suala po ngai dam dil du lo chu mantirang ti in apa chu ashila chu vele picham te chuan pusiam hena chuan khongai takin mantir lo ram ro u ngai dam ram ro u apa a to silo ani le zel a bovin engtin nge ka umang atia ngai dam chu adila a chap hlopa rin zuala chuan nu ngai dam dil su engma ti sual le ti diklo kanai lo an poisa hi karulova ngai dam dila ngai lo alo ti ve a alberta chuan ivan zak thelo ve mai che chuan ti pa chuan rin zuala chu a hnekle popa rin zuala mai chu a thi sung to a chu ti lai chuan midang o ka tangin an lo hriangeni jeni chu alo thleng ve chi a chu tia a u in rin zuala alo soi salaya mu chuan a u kut chu avachela u du tok ro khoi to su ti in a trap pura alberta chuan nang hi loin rol ve su ina horo ti in anaw chu anam tora jeni po chu atlusop nia chu ti lai chuan police te po chu an lo thenga rin zuala bana chuan kutkol an buntir mola chu ti lai chuan pusiama le police pakhat chu an lo in bemol mol boka te la atha phang lutuk alo trapna samai picham te chuan pusiama bula chuan ngaidam dilin mantir lo ram tur chuan alo ngena pusiama chuan police nena chuan intifel le tha ni om tak chuan hei kannaw thovania chu wangin ka ngai na thiam nan VCP kani angin a hremna tinep turin ka du chea aswal manchu tuar ve hrim se ni dang ze la po ati to lo nan le asim theinan han shem ve de ula thanga chung vel chu han shem ve ula ti in ashila police chuan nang perin iti chuan ni iduang chuan hremna chu kan tinep don nia atia rin zuala chu zip nunga chuan kailu tin an tlan liam pui ta ngala
picham teile te chuan trap chungin an thlir liama jeni po chuan angai na chu a hrelo hle a rin zuala te tlan liam chu mittuinen a thlir vonga chutia rin zuala police in an man chu an khuwa zopuya chuan a thang chak hle a rin zuala chu an demin soisel a hlo hle a an chung kwa chu mi te chuan an hmusit pha hle bo picham te chu aril ru ana in omngaina a hrelova an chung ko chanchin chu zopui khoti ti atlingani pusia mate chung kwa chu an fakin fel an ti hle a chutia an poisarutu shepna ti nep saktura ala dil thei sak cheu chu makan ti in pusia ma chu an fak ema jeni po chuan oi tur nge oi lo tur ti chu a hrethiam to bik lo rin zuala te in chunga an poisa bo chu an humiau si a ma se aril ruero chuan a oi phal chuang lo rin zuala chu thlanga chung zela chuan atanga zela tanga alo chuan hu chuan ina atom chota school po akal chhun zom talova anu bula chuan atap chota anu fe rual chuan a fe ve thina te yero chu no panglung mol ti taka za le lungai anei ve lem lo tu khat chu rin zuala chuan anu hena nu kan lo ram hi salila aizola pem taila heta chuan om reng ka du tolovani aizola nunbul tran tha ila mapo kan son zo kang heta chuan mi te musit le rel pak kan hlolova school la ni se heta chuan ka kal chhun zom ngam to silo atia anu chuan afa pathu soi chu dik ati hle a ma se an pa lu nga na hmun han kal san chu a hre em boxi tingaina a hrelo hle a rin zuala la chuan anu nen anom dun to hi chuan a soi chuakin aizola pem chu arot zi aboka anu chuan a fa te nun than len zel nan po a that chu a ring zoka hre tak chung chuan aizola pem tur chuan thu an ti tu ta a an ram chu an zuar puala ma se hlalna mai an husilova pusia ma chuan tlang kam ti tia tang chuan picham te te chuan an ram shala aizola pem an tum thu chu alo hre thoya chutia afanunga izong rin zuala te an khuwa tanga anom bo thei tur chu aloma atla a afanunen an om sang thei tur chu alom hle a ram leitur adu thu chu an khosain bota chuan atar tir ta a picham tein chu chu lo hriat chuan pusia ma han biak chu a hre hle a ma se ti dan dang a om bok silova pusia ma teina chuan aleng ta a pusia ma chuan lungoi takin alo leisak mi a aizola om chu a tha ang chu alo ti elvela an trong kam chu jeni chuan alo hria chutia rin zuala te an pem tur chu a hril hain a khuwa a harlok hle a omren anuam theilo rin zuala chu voi khatal mule chu atum ta a episode som palina kapa mangtha o chung hun lai chuan rin zuala te chung kwa peman tum thu chu tlangkam ti ani le ta a thenin pem dai ro se an om reizok ngotalom titu an om lain khongaya lo laina tu po an om venual pem hun turni te anti fel nu chuan an khuwa purwata te motor 407 chu an befela an pem hun tur nga pa chuan an ranvul ar le vok te chu tiral na tur zongin atiral theina anga chuan an tiral zel boka rin zuala te an pem ni tur a thlen ma ni khat chi a tia chuan rin zuala chuan apa than chu voi khatal tlo adua tlaila ma chuan anu bula chuan ka thian te kamang tha nge ti in chuan lam asiama ama chuan thlan mo lam chu apan ta a aril ruwa chuan jeni chu a om renga jeni chu han mufu hlavela ti in angai tua ma se chu ti lai chuan a chung ten a chunga an thil ti du dan te chu angai tua aril ru ana in athin rim thar hle a tra te chu a chuak ruma chutia a chunga thil thleng te wanga mitui parol kuanga kal chu thlan mual chu a thleng ve ta hlola tlailam ani bok nen tlailam ni tlatur chuan thlan mual chu a chhun sen no ngel maya apa thlan thlen chuan apa thlan chu a thlir ngoya an pangpar phun te chu alo par moi hle a tlai ni tlatur eng no ngel maile an pangpar phun te chu ain choi moin ain me hle a tlai ni tlatur chuan rin zuala lungai na chu hriat pui ve ni om tak le he zo pui khuwa hian anin hule to don lo ti hria ni om tak chuan a moina fam kim nen alo thla ve ni mai oma moi hi ani a chuti rual chuan lungai na a keng tel nge a eng po angui huai mai chumi phena chuan lungai na kho harna le lunglen na ain jep tel nge ni eng po chu angui huai mai rin zuala chuan apa thlan chu pan phein apa thlana chuan a thing thit noka amit tui chu adir ngal zoya engma asoi theilo alung chia in tra mai lo chu ti theidang anei ri lovani
reitok tak atra hnu chuan amit tuite chu a hruhula rin zuala chuan pa min ngai da mang cheo kalsan chehi kadu wang reng ani lovasin min la dampui ve ni la chu hetiangi kan chunga a thleng bik lo tur kavan ngai tak che em atia amit tui chu asur le zunga anhuwa chuan pa helai hmuna om reng hi kan ta na thalo ti hriatro itel lo chuan helai om hi kan ngam to lovani mi min musit na te hi kan tua reng i phal bik lo tro atia atrap zoi zoya pa poisa kha karu kanilowasin nangpon karu kanilo zia i hriatro ikal malu tukhi chu avan poita kem kangai ngoi cheni pa he hmuna hian om to don lo ma ila ka thin lunga hian i om renganga ka thei ngil ngai lovang che atia amit tui chu atlale zoi zoya atlai tak emawang chuan ni po chu atlatiti to a rin zuala po chuan amit tuite a hru khul hnu chuan apa thana tang chuan hozai arel ta a apa than lam theina to pachang chuan le hoin apa than chu athlir vonga zoite a phun sap chungin pa mangtha o ti in apa than chu amang tha ta a atu ka chuan rin zuala te chuan an bungrua chu motora chuan hlangin anin siam mola chu ti lai chuan mun hlataka tang chuan jeni chuan alo thlir renga jeni bianga chuan mittui chu alo nam nge ya rin zuala chu thla a mangtha ti tal adua ma se rin zuala chu a hmungam to thlot lovani apa le u te thil ti awang chuan rin zuala chu aza in mule chu a rengoi si a rin zuala te tlan na lam tur ko chualama chuan manmo takin akal ta soka rin zuala chuan an bungruate an hlan lai chuan jeni chu alo mit mei renga alo thla ve mial mana ti in ma se jeni mel reng alang thei si lo jeni chuan an poisa chu aruk tak ani aring vea angaya chu wang chuan a hmudu to lowani chu aringa aril ru chu an thar hle a be seina nen jeni mel a thi thlai ru reng lai chuan an kal chu alo hunta a be seina chu a tham ralta motor an tinunga an tlan chuak chu picham te lung chelu tuk chu ain hupa aruk chuan ain suta te po chu angoi renga hanin betur an omlovani zopui ko chua an tlan pel chia tia chuan rin zuala chuan motorcycle class atang chuan jenin ko chu atanga alo thlir reng chu amu a hanle hoi atumna a ma se side class atang chuan alam the chu zong chu athlir ta zoka jeni chu atrapti akutin amita ruk zau dana chuan a ria rin zuala chuan athlir renga atopa chuan alang thei talo amui chu aphun sapa risilo hian jeni kapmangai che mangtha o atia amit tui chu alo nam le nge ya kum khuwa tan an khuwa zopui khuwa le ammangai jeni chu amang thata ti chuan rin zuala le jeni te chu kum tam tak anin muto lova kum tam tak anin muto lo chungin annuna thil tam tak an tongin annun dan po adang lam to hle a voi khatal anin mule angem ti po hriat to lo le be sei po an be sei to kher lovang ti a chuan bi emate huana bi ema birthday lom turin an hanin mule hlol ani a mak an ti a an ham hai viau po kha a omre ngani episode som pangana thom mak tak chu tiarin sualan an nun hlui ta chui kira angai tu reng chu amuta chuak ve ta ni ang a ham bai pa ya sana chu ena zandar som pakhat le minute somli pariat aloni reng to a muthil tum chuan a hanin siam rema midang po chu an muhil vek to in aringa muthil tu main siam rem hnu chuan alo ching sek mana me chemang ang taka tre thot thom chuan ati har sok maya aruma tang chuan atlan chuak ngala a thian dang telo chuak nen chuan anin tok hloma in chunglama chuan an tlan chho ngala merinai le puite po chu an ruma tang chuan an lo chuak ve a hlau mel tak chuan kha thom kha in shevemi khoya tanga lo chuak nge ti in an chi ai man khopa jeni ro chu alo chuak velafa rin zuala chuan jeni room kong khar chu akik kara jeni I harem im huilami atia voithum vela kik nu chuan jeni room chu alo in honga jeni chu thophan mel tak chuan alo chuaka enge nia arunti ba deu noka alu chu a hiat neu boka bi ema chuan iwa muhil tui om ve alo ti a jeni chuan muhil tuye enge nita in vai vaya in tho veka enge thil thlenga omem ni atia hriat thiam lo mel deuh chuan azot deuh ha a
rin zuala chuan an ti hlau thong mai ang ti chu a hlawa chu tia thom alo hre lo hlau chu a tho huaya midang chan ma chuan kan han tho le mai ani hi kan zun chua hun ain ang hlom khopani hi alo ti fata bi ema po chuan rin zuala soidan chu man thiamin inna ring lutuka imu hil tuilai han kai tho ve hrim che kan chaka zalo pui chuan anui suka jeni chuan invan ho hlom tak kamuta chuak te nia kamule don atia aruma chuan lutin rum kong khar pa chuan mutui u atia midang po chuan angai na helo tak chung chuan an rum theu chu an pan le a puite yero chu merinai bula chuan ein son phei ta daya a han ngai thla chianga mi pa o tongri hi a hreta a atuemo per chu an thawaniang atia chu chuan a thla chu atimuang sota khuma tang chuan a thowa rum kong khara hong chi chu a thom hriat chu are ta daya mi pa ho chu an ruma meng tuemo per an om chu alaring fana nuailam chu plak dona thut khom na munzau fak lowa tang chuan nuailam chu a thlir thla a sitting room a chuan ama nung chon zonga zeni thu chu azuk muwa a thla chu amuam huaya azuna chuwa to ema wang chuan manmo tak chuan nuailama chuan a chukta a chaukalama bathroom lampan pa chuan ilo thove rengani mo kazuna chuak lutuka milo hak rengro o karei lawang atia jeni chu chechang lovin ngoi rengin a thua a thian nu biak na po chu hriani ompon alang lova alo uksak lem hleilova puite zun chuak lutuk chuan jeni chhanna po ngak to lo chuan bathroom a chuan alu santa a azuna chuak to boka azung ri po aring sur hle a azung zo chu athol huai hian a hria bathroom atanga chuwa pa chuan ka zun chuakin minti hara nang ilo tho ve hlau chu ati ziange mai lo om lo la chu ka zung ngam lo mai theiani ti in sitting room lama a phei chu jeni reng mutur alo om to lova alo re chiap maya tukver parda phena tang chuan thlaeng alo zam lu chiai boka chutia jeni alo om talo chu mak ati hle a phun bal pal chung chuan jeni chu min lo ngak ro ka tereng sia min han chho san lui sha ma ti in lung oilo tak chung chuan chunglam kailona chuan a chawa jeni khosak dan chu angei ril ru hle jeni chu alamen ringin han chu a chhal ve shim adua jeni room lam chu apanta a jeni room kong khar bul a thleng chi a chu ading chota atirila chuan hlauna chuan aman ta thlak maya jeni room bangle kong kharin kar atang chuan boruak vot hi alo tho chuak heu boka chu boruak vot tak lo tho chuak chuan engemo thilrim cheteu hi akeng telemoti turin thil thang ui deuh nger rim hi puite chuan a hria jeni room kong khar kik tuma aban a pharzuo panti chuan jeni room atang chuan thomak tak hi a hria mei charum deuh hlat nuam ti awanga room nge na neya wanga room ti po chu a hriat lova chu thom chu ahma zana jeni room atanga a hriat ang pokha ani a ahma zan kha chuan an thian mi pate zinga atuemo per jeni bula an riak ani kha aring maya jeni endan po adan pha deu kha ani a ma se zan ina mero hi chu adang hle a boruak chuan a thamin a thawa te chuan amana atiril te chu a khur deu der boka thil thang rim chete ula a hrengreng bok nen puite chuan kong khar chu kik talo chuan kong khara chuan ngai thlak chian tum chuan a beng chu adoa jeni room ri ngei ani ti chu hria room kong khar lokna chabi rol luna tang chuan abi thlata a thilo tho chuak chuan amit chu a chem hit mema jeni room kong khar le jeni mutna hi ain ep chi awangin a mu chian thei hle a puitein a han bi chu jeni room chung chu athim angreng hle a jeni mutna bula tukver chu alo in hong boka chu ta tang chuan thlaeng alo zam lu chiaya chu chuan room chung chu tlem chuan ati enga jeni chu akhuma chuan muin alo tala puite chuan abi thlak na tang chuan athli renga chu tia jeni room chi chunga ata la talai chuan jeni puan sin chu pottu le khoitu om bi asilo hian khumong lama chuan atol thlade dela puite chuan mak ati hle a amak tina le a hlauna chu enge sang zo kang ti po a hriat lo chutia jeni puan sin khumong lama atol thak vek nu chuan jeni chu amut korpan tak
a khup thleng vela fual chau nen chuan amuta a anu reilo te a chuan jeni mutkor a khup chen vela fual chu ein hlim chhotaria iria ya chuti lai chuan a room chunga chuan chiao chhum hi alo jing chiai ya ama ai chuan mu chu a harta deu chutia amut kor a kong thleng vela ein hlim chho nu chuan jeni chu bo tu om ang mai hian a chedot thota ama ayana sa chuan jeni chu aruma a kut chuan chunglam chu a chul kual ruai boka puite chuan mak ati hle a ate khin ber chu mipa in du to ka mechia an khoi ang hi ate khin bera puite hlaulu tuk chuan en reingam lovin atol tora an ruma chuan tlan lut ngalin atha te chu a khur hloka meri naila chu thinthi dia in alo muhil seka a thamuang hle ti riat takhian alo thori sek boka puite chu arunin angei mel hle zoka soi har tuma a han ban chu thul le in soi har talo chuan khuma chuan ain thol ve ta zoka jeni ruma thil thleng chu angai tu renga mishing mu anei silo hlim thla tak nial po a mu silo kha mak ati hle a atha te chu a khuru tera a thlan chuan a bual hu deuh dap to a hlo ema wang chuan mut po amu hil theilova mu hil thei po ni se amu hil ngam lowang a thian nu merinai sleeping pills po a hrenga ma se jeni chunga thleng angkha a chunga a thleng ve angti a hlawa amu hil ngam lovani ma se jinglam khowardon haya chuan amu chuak tong khong to chu engtik line nge ti po hrelovin alo mu hil ve ta a episode som parukna tunge nita ang atuk october ni som pathum ni laini jinga chuan puite chu zanlama athil tona wanga amu thatlowa wangle jing khowardona amu thil chawa wang chuan amu hil tuin amu rei hle a chutia tui taka amu thil lai chuan merinai chuan ron thove tola atlai to te ania ti in aron soi hara puite chuan daring zat nge ni to a atia merinai chuan dar som pel tai tolom chopo kanei san ringot che choi donin kai tho che katuma ma se imutui lutuka ka kai tho zo si lo chea ni zan lama imu thalo ani karinga atho huna eve mai ro se kan tiringot chelom ilaron tho mai boxi lova karon kai tho taringot che ni hi avoi hina chuan hei I kai tho ve thei to alom ti in puante chu alo thlep thasok soka puite chuan ni zan lama athil ton chu a hre chuak soka thopa chuan jeni omem atia merinai chuan ome sitting room a ni chin kha chuan a thut reng kha alo ti ve a puite chu room atang chuan a chuaka sitting room lam chu azuk en thla a zan lama azung turin jeni thulai a hmuna chi khan jeni chu alo thu a aring le aban vel te chu ama le ama chuan alo in meta puite chu chuk thlave ngalin jeni bul awathlen chuan I tha engei an atia jeni chuan chutia puitein ngai sak tak le hlau thon nei mel taka azot le a endan chu mak ati hle a puite chu a endeu ha a puite hena chuan tha e kha iron thove themo imuhlen maido ne mokan ti mana kan lo hlau thong man lutuka sin atia anui sen sena puite chuan I that chuan alom omani chu ni zan chu kamu manglova thom engenge moin minti har reng maya atia jeni mela chuan engelang chuak ti hriat tum tak chuan jeni chu a ena jeni chuan keipo ni zan chu kamuna salutuk nge ni tukin jing chu kasil thu mai ka kong te hi akham thu mai atia puite chuan nile ni zan khan zung turinemo thildang ki turinemo I thovem atile a jeni chuan thonang environment ron kai thobak khachu kamu hil tuilutuk atia puite chuan mak atile zuala ni zana tuna jeni thutna thu jeni biaka abiakha tunge ni ta ang achungri lama chuan hlauna chuan aman le thana chutia puite mela makti na le hlouthona melo lang chu jeni chuan mu in puite ingtin ngei om I thamo atia puite chuan a omdan chu hre chuakin pangai takalan chu atum hle a nui lui ti riat tak chuan engnilove ni zan khan izunge mukatia karon zungve thepani atia chuti lai chuan merinai ruma tangalo chuk chuan puite hena chuan cho airo kalo siamang che atia
pui te po chuan a pui hlei nem min siam sak don ro chuan kalo in phi fai lokange atia meri nai chuan choi chu a siam saka a in phi fai zo chuan cho chu a eve a abula chuan meri nai chuan chomhe tem sak zeu pa chuan alo thut puya pui te chuan khonge kan mi pa ho hi an vare ve atia meri nai chuan emaw nun puyale rin zuala te chu chakai khor mai mayangun tia vauluya chuan an kalani kha rosa ngero ruma le khabu achiar le to niang atia zana an thom riat me chetre thomero jenin a riat velo o wangle jeni om ve wang chuan soilan chu an tum lo ve a puite chu zan lama athil tona wang chuan angwain anung chang chu a zoi hle a meri nai po chuan mak ati hle zan lama amut that lo wangle a thot lai de wang nia chuan angai de ringota episode som pasari na jeni abuai chan rin zuala te thian thum chakai khot po chu an hlotling hle a tu ma kal ngai lo na ani wange moni chakai chu an man nem hle a chonhudar thum pela chuan mau theili khat khot mai chu hlotling in ti tak chuan an hona an thlen chuan chakai chu chotola chuan an buna atam hle a rosanga kena kalve theilo po chuan alom bera alo changa inva hlotling ve a thau mel si atui ngotang a min ma thawa tikhan da ula choidon naya keman kalosiamang atia rin zuala chu ain bual zo ma sapera merinai le puite te erong bol na bula chuan phein khonge jeni atia anni chuan room lama a chho thu chu an lo hrila merinai chuan lo fiam zeu pa in jeni hi ingai sak bik rio mai keni po hei kan omve renga atia anui sen sena rin zuala chuan nui chungin kangai sak vek chewalom in shalo mai ani kha atia jeni te room lama chuan a chho ngala jeni chu room a chuan alo oma phone a thalak vel chu alo en maya rin zuala chuan kongkharin hong rengma se lut mai lo chuan kongkhar chu akik kera jenin rin zuala a mu chuan a phone chu ada ngala nui sen pa chuan I chawem in man nem ro puisia ti in alo zota rin zuala chuan chawlo ve luikal hi chu nuam ka ti ve shima atia chuti lai chuan BMLE nun puyatin bual zo po rosanga tenen chuan in hnuailama chuan an lo ri le leng lung to a rin zuala le jeni te chuan zo pui khuwa high school an kallai chanchin te chu soi chuakin an hlim hle a chutia hlim taka an nui lai chuan jeni chuan thil hriat chuan ni om takin anui chu atop chota in thiam lo mel tak chuan rin zuala chu a ena ein sum zo lo chuan rin zuala chu akua thlopa a oma be chung chuan uzual min ngai dam ro atia rin zuala chuan enge ni ta ngai dam temin dil tak mai atia jeni rin zuala oma a be chu kiangin a thu tha a nuailam chu abi ngara rin zuala chuan thu danga pakkai tumin jeni hena chuan khang kanin mulo chung zong khan ibana serti lo hi chu ilangai fekin ka ria atia jeni chuan abana ser chu enin chu chuan aom atinuam lo hle a thok le khata jeni chu a hoi kwal vaka hlau nei ni om tak chuan a hoi kwal ruaya rin zuala chuan enge ni ta engtin nge iom atia chu zona po chu hre om point jeni chu alang lova a hlo thon melin a buai mel hle a anua chuan jeni chu aron khur dera a khu ta vaka thiluak chu atur nei ni om tak hian a uaka rin zuala chuan alo dom beta chutia khu vak chu chuata chuan a thing noka a uaka a hnuwa chuan a ka tang chuan thil hlom dum hi alo chuaka rin zualan an engine chuan samzai hlom hi alo ni a rin zuala chuan mak ati hle a thian te chu a au ngal vata midang po chuan rin zuala au thom an riat chuan an lo tlan chove ngala jeni room an lo lu chuan jeni chu ala uak na sa hle a samzai hlom chu ala luak chuak renga midang chuan mak an ti hle a merinai le puite chuan an ra hle a anhuwa chuan jeni chu a uak le vaka adul te chu domin abulop lopa anu dewa chuan thil tui nang hring deuh ngel hi aluak chuaka awak po chu are vele ngal maya jeni chu ni khoshelo chuan atlunga topa rin zuala le BM ate chuan kai thovin khuma chuan an muta
thom hnoa te chuan a thil luak chu te chu a kai na sa hle a rin zuala chuan meri nei hna chuan a thom hno hi puite nen khan lo thlak sakula keinin damdoi le tui kan zukla ange atia a thian dang te chu amit mei sawa ruma tang chuan an chuak ta a episode som pariatna Jenny anilo meri nai chuan Jenny thom hno in bel lai te chu a hlisaka Jenny khumbula mutkor fuala mu chu a hak tira chu ti lai chuan puite chuan chuata Jenny luak te chu alo ti 5 ve me boka an thian no chunga thil thleng chu makan ti in an hrethiam lo hle a rin zuala chuan room kong khar chu lo kikin in thlak zo to em aron ti a meri nai chuan an thlak zo to thu chuan alo changa rin zuala chu lut ngalin tuile dam doi an nei ang chu alo kengluta Jenny khuma muba mai a mu chuan alai na thle a khuma Jenny bula chuan thu in Jenny maya samtla nok deuh ni ai te chu a hui kian saka Jenny thok le mar phu te chu a en sak chuan rin zuala chuan hei amar phu le a tho te po apa nga ye a thavele mayang tuna chuan amu hil pa ngai ni in kasia atia meri nai chu a thode huaya ma se puite ro chu angai ala thatlo mel hle a rin zuala chuan lo soizom le in hetia thattaka amu thil thei chuan aron har huna a thavele mayang amu thil chung hian chote po lo zuk eila atia puite te thian dun po chuan ni e a tha ang ti in an pathum chuan ruma tang chuan an chuak ta a in hnuailama chuan chukin choi chu an siam zui ngala Jenny buai puina lama chuan rosanga chuan BM ate chakai man po chu alo siam thei hila BM chuan I chakai siam chu an la chemur murhlomani khu atia anui tut tuta rosanga chuan ani khamole awazia lo ve kalo thei hil min derani kha atia BM chuan taktaka naktu sing mea kan mangani mayalom dule zanina kan sum min sanga alo ti fata chhawn emaw chuan daruk le minute somli pariat ani to a an choi lai chuan an ngoi choin nidang an choi chu a anglo hle a Jenny chunga thil thleng chu makan ti hlom hle ti chu soi chuak lo ma se an mela chuan a hriata rin zuala chuan a thian dang te bula chuan tiang hian nidang emaw a om thinem in sia mt in thuphung chuan azota midang chuan an hriat lo thu chuan an chang hloma choten ei zo hnu chuan puite le meri nai te chuan an eina te seng felin thlengte an sil zung zunga mi pahoero sitting room a thu in rin zuala te lo chuan ku Varte ein secret te an zukhule tul to a meri nai chuan thlengte an sil zo hnu chuan Jenny chu enge a ana ngai ventur le alo har to ta kin ti in room lama chuan eitur enge mokeng chuan a chawa puite ero chu aril ru chu a buai mel hle a zan masalama Jenny room chunga thil thleng te kha a hre renga a thian dang te bula chuan soitur ani le ni lo chu a hre thiam lova aril ru chu a insual buai na sa hle a atopa chuan sitting room lama chuan pheve in a thian dang te bula chuan keichu Jenny chunga thil thlenga hian kanga ya thaloria mai atia zan masalama azun chuak a thoa Jenny sitting room ama chawalo thu a mu thu le ngak tura tia annuwa alo omlo tak dante Jenny room chunga thil thleng zong te chu a hril ta veka midang ho chuan an lo ngai thla thapa mak an ti mel hlom hle a an ni po chu an ngai chu a that lo mel hle a chutia puite thu soi mak ti taka an ngai thak lai chuan Jenny room atang chuan meri nai chu mang an mel tak le hlau mel tak chuan man mo takin alo suk thalok hloka midang ho po chuan meri nai om dan chu mak an ti hle a an bul meri nai alo thlen po chuan ala khur deuh hloka nun puya chuan enge ni ta engtin ngei om alo ti fata rin zuala chuan Jenny a tha em ana le to em ni alo ti ve ngala meri nai chuan tholop hlop chung chuan Jenny ani lo amak lutuk Jenny ani theilo atia a o te chu a khur hloka rin zuala chuan enge ni ta han soite Jenny chu engtin nge om alo ti a meri nai chuan arum ka han chho khan alo lamu a khuma chuan thu in a mai te chu puan hu in ka de saka a mai vel ka de zo hnu chuan khummong lama thom hnotla deuh ni ai chu ka da fel saka chu tia thom hnotla te ka da fel zo khumlam ka le hoile chu Jenny chu khuma chuan alo thu chuak reng to a chu tia lo thu ka mu thut chu keipo ka phu soka
Jenny bula chuan va thu phein a that le that lo te ka zota min chang lem lo alu chu aburingota ke chuan ei tur ka ken chho sak ang satui te chu ka hop tira chutia ka hop tir lai chuan min en renga anui vura Jenny chu lom wanga nui emaw katia ke po chu kanui ve maya ma se nui chunga min en tak ngar wang chuan ka zam ru ta hle a min nui dan te chu ka ngai bel nge moni amak hle a min tham lo le musit mel tak hian min nuya chuta kain sum zo lo chuan enge hriata khatia nui chunga min en renga katia ka soi zo chi achu pleita satui om chuan min the ta thota ka thin rim lu tuk chuan iwazak lo ve ei tur karon ken sak chea loma nein min la the zui mok katia ka soi zo nu lok chuan diriam tak le musit mel tak chuan min nui le a anhuwa chuan anui chu atop maka oi om lo khopa thinrim mel taka min mel pa chuan zongi kamamo lo che kha khai chan to kani kha ayana sapo ila tuar mai thayania aron ti a o te chu thumin apor ema asoi zo chu ataksa chu aron khur chiama khuma chuan alet le ngal topa ka hlau lutuk karon tlan chuak ngal Jenny ni thailo shim ati a rin zuala chu Jenny ruma chuan chhowatuma chunglam chhona kailon athleng manang tia chuan me chenui war thomi aluri chuaka anui dan chu arapom ema electric eng te chu a pheze ze upoka berinai le puite te chu anchi ai hle a mi paho te po chuan angaina an shelo hle poka chuti lai chuan Jenny chu ruma tang chuan alo chuaka midang ho chuan noilama tang chuan an lo thlir thap hloma muang chang chuan kailona chuan alo chukla zela rin zuala chuan Jenny I thamo engtin ngei om alo ti a ma se Jenny chuan a chang lo ngai sak om poin alang lova akal pela chaukalama chuan a pheitlang tadaya BMale rin zuala chuan an enzui irenga muang changin an zuya midangero sitting room chuan makti mel takle hlauthon mel tak chuan an lo oma Jenny chauka alu hnu chuan a hoi kual ruk chotola chakai chu a hmu a chotol pula chuan kalhnain chakai chu a thlir renga rin zuala le BM ate chuan an thlir reng boka Jenny chuan chakai chu manin ale kual vuala a hnuwa chuan chakai chu anung chung chuan a keita moka rin zuala te chuan angaina an hriat lo mel hle a Jenny la chuan chakai chu a thial ruap mai boxi a hnuwa chuan a thil eilai chu topin rin zuala te omna lam chu alo hoya chotola chakai chu thamin rin zuala te vomnan amhanga rin zuala chuan Jenny engei chunga thlengta hi atia Jenny chu aron nui le wara asamte chu apot thur veka chakai nung chunga a eina akatela chu a thi se sung boka chuta meche otan poa oi omlo khop chuan nangni hokha thivek ro u tu ma kha ka chuadon reng lo cheu aron ti thum ta chera asoi zo chu Jenny chu chuata chuan atlu zoi le ta naka episode som pakua na changin kan chun zom le don nia